transistor base na na thodam apoi modam kan entir velenga tuna kan man me khichu npn transistor MOSFET ania npn choni na in positive kaltlang tir na na po tu chona man thia tin heng npn emo pnp emo transistor te hi ac atanga positive le negative charge siam chona na po diode tel lowin na man ngal thei bok ani amero chu transistor hi unvolt on input lama unvolt on san thei jong le output lama unvolt pek chua le ampere an pek chua san jong limit thi om ve veka khatiang ro chu kan hriat than thiam ro chu ngai don ni hei hi battery positive line ania chuan hei hi bulb filament 12 volt motor head light ania wat som li som nga veranin ka sia he thil hi azia ka re to chuan pakhati chu hei transistor collector output a khanin a negative chu ka thlung tlang ta hei ti hian chuan hei hi positive kha kan zomanga chuan battery negative chu hemi transistor MOSFET emitter at lama hianin ka da ta ni chuanin hetilai hei a baseline a hianin resistance tuna hian 47k ka hmanga hei hi a baseline a transistor re chu baseline a hianin eng charge po ni se negative emo positive emo ac po ni se a baseline a hian resistance tel lova signal volt kan thun lu don kan thun lu tani chon MOSFET hi rang takin a che thei thin ni a thena pe chon chenga lo pon ron sa chak vak ang te po khanom thia a baseline a signal a lu kha lu dana kha adik tur ani ti chuan hei hi tuna hian ichina kan soi photo thin ang khanin hei hi diode negative ani ta diode negative a battery negative lampang kan da ang kha lo ni ta ni chuan hei lampang hi output lampang hei positive ania hei hi a positive lamani ta ma se hei hi chu hei positive lo ni ta kan thlung tlang to a heta tang hianin negative diode a chuak thei mi lo pa ngai chon chuak thei mi lo tur kha transistor ania wangin a baseline a hianin positive ka thun lu chi a hianin a collector a hian mi mai na se ron tlang a hi eng thei don ni heta hian 47k a hian base a hianin kan thun lu tanga ti khan kha transistor na tho transistor om zia diode ne nan an lo na choi ta ni akal chuak negative a chuak tlang thei lo kan ti taka kha a base mangin a base om chi transistor alo ne wangin a base mangin tian volt atlang thei ta ni chuan hei npn transistor ani kan ti kha negative a emitter lama negative lu chi ni kan tia maro chu hei hi positive kaltlang tir na po na tho tir na po kan du chuan kan mang thei ni heti hian kan ti vele thunganga ti hianin ka sut lenga he MOSFET hi npn transistor ani na in positive kaltlang tir na tho tir na man dan kan ngai tuang kan tum ve chin don ni tan hianin a positive lama hianin hi kan chebe nananga chuan heta emitter a hianin positive aron chuak thei turin kan boi kan ti ve thung don ani hei hi negative alo nia ti chuan hei hi sei dewa ti khan hei negative ka kal light a hian ka kal tlang tir ve thunga transistor a hianin positive kal tlang tir nan na tho tir nan kan hmang ve thung don ani
chuan NPN transistor ani rim chuan a baseline a hian positive charge salut tur ani PNP ani ro chuan a baseline a hian negative alut tur ani chuti lo chuan transistor hian nung thei thin lo ni ti hian tangan che nan le zo kanga ti khan positive atangin a baseline a hianin positive charge kha signal kha kan thon lut lenga chuan he transistor MOSFET a hian positive akal tlang le thei don ni khu kan mu the mo ti khan helai MOSFET resistance a hi kan man san len hiam a zir khan hemi a volt chhuak a hi chu a sangin a hniam ve thei boka 100k a phei chon om mang lo ni ti khan kha ni ti kha chuanin transistor na tho dan a pe sin a na tho dan le transistor ani dan om ani theina chan om zia akha achiang to tura kan nga ya rem chan ang zelin kan on upload bel zelanga ilo hu zel theinan channel hi ilo subscribe ve don nia